kumsang ni sompanga malama amat mi party ni lo party dang sarkarin Delhi sarkar damdo in saknan khumpa ngai pakhat zela cheng vaibel chekhat angvel zelan man thin thu le kumin sang ni som ni pakhata nasataka thilman te asan chole fe to nu in amat mi party sarkarin air condition le facility sang kim taka om thlap na hospital ICU khum pakhat cheng noi som ni angvel zel hisa pa han sak mek thu video masa a kantar lang to a chutiang taka sumle hun ren thiam ruah man na tha em manga Delhi Health and Family Welfare PWD Power Water Resource le Department dang sang enkol tu Satyendar Jain hi architect thiam le hlotling tak ani thu video danga kantar lang to bok Satyendar Jain hi avoi khat in thlan ma chonna MLA ta na thlan tlin ngal ni in experience engma nei lovin cabinet minister ani chho ngala architect na lo practice rep to ania wangin PWDB ka chuan hriat anei sa nuala department danga aero experience engma anei sa lo chu wangin minister ani hlim hian zan khotai rek thlengin a department na nakal mek le officer te na tho dan zir chiangin file la ke kwal thina achangin jingdar li ate thovin athil vei em Delhi mi puite har satna sutkian dan tur le sarkar sum dai zai taka manani theina na technique thar tur zir chian na te anei thina ahna lo tho to thinin azir boka angai tua na ti chol mai lovin thil thar thatak tak angai tua chuak reng mai ani minister ten an department officer te thupe kan pe thrin hi atok mai lova thupek ringot hi ram mason nan tok ni se chuan keini hi politics a kan ron lu ve kher po chul lowang ti asoin minister ten an chan department theute an hrechiangin malam panin an hruai turani ti hi angai dan nget burani a hetiang taka mani hna tuichil ani awang hian hona chang shelovin office a zan rei tak thlengin a chambang fowa a minister puite po in a hove thin turin an hril hial thin chunga chuan ani chuan minister ni thar kani a ka department enkol dan tur motor khal dan tur ka zir mek ani ka khal thiam hnu chuan a hnunga te po ka thu ve lop mayanga ma se ka khal thiam ma chuan cholovin ka zir zel don ti in a department enkol ho ne sole tumu mal tak neya enkol tura in tuai hriam amamo thu in a chang thin kumsom nga ka pel hnu chuan kanun hi sum zon nan ka mang to lawang ti a thutluk na siam fel diam tu Satyendar Jain hi sang ni som pathum Delhi assembly election na MLA ta na thlan tlin ni in kumsom li pakua ani in Kejriwal cabinet ma sabera atela sang ni som panga le sang ni som hnia te thlan tlin non le ni in voin thleng hian Kejriwal minister te jinga department changmom ber le malak na nei lian ber ti a chhal ngam hial ani a tuna hian kumsom nga pasari ni to in tunma haloin tiam to ange in chung kota na sum zong ni lovin Delhi mi puite ta na tangkai the ang bera sarkar sum mang tur le mason na rurel lian tham tak din turin nasa tak le phur takin na athok meka tuna hian an kahi unfiltered episode host Salina nakom na a chanchin le angai dan athil ton then khat ama soi ngei kan ngai thladon ani ahma sa in ama kom tu Salin hian politics chu career tha ani le ni lo azota Satyendar an ti hian a chang politics hi mani inti len tum tu le mani trang ma hai tu tan chuan thil ha thlak takani in thlana hne na chan hlim phata tangin ale pek in thlana chak le ngal thei dan tur le party chung le sarkara din hun sang jok luat chho zel dan tur ngai tu ngal charanga aya chumi chuti ila vote kan hu thang a chuti chuan omila vote ka mu hnemang a ti ngai tu renga hun man angai mase chu ka ngai dan le ka ti dan ani velova nakina vote ka mu that le theina tur ai chuan tuna vote min peto tu mi puite ta na tho mai hi ka du dan ani a nakin chu da tha in tuna voi thum lai a zona thlan tlin kani ringot te po hi ro pui ka ti a Delhi mi puite ta na thahnem ngai taka tho hi ka bata ka ruat top I thei to pana sa in mi puite tan thokla
manifesto a in lo tiam to te ba ka in tiam tel chia lo te po tho turi ria ni chuan thok zel ro ti hi ka ngai dan ani tin theory pakhat zero theory ti avwa theory mol mang tak mai ka neya chu ka theory a chuan sarkar minga hna kan tho reng a hian a that zong a quality hi soma puntir turani a amanza te ro soma sem turani thung chu ka theory chu ka hlotlin pui hle nge a entirnan mohala clinic kan siam ho te hi tunma dispensary om thin kha dispensary pakhat saknan cheng vaibel chheli angvel zelan mang nia chu tani a chumi hisap chuan vaibel chheli chu soma kan sem chuan nuai somli ani a ma se tuna kan mohala clinic sakho hi pakhat saknan po hian nuai somli mang lovin nuai somni vel chau kan manga dispensary pakhat saknan an sum man thin zat khan mohala clinic somni vel lai kan sa thei ta ti na ani chu tin a that zong a quality lama po tunma dispensary ate khan engte sma ti thei ani ngai lova mohala clinic a ero chuan te sang zani chuang zet a thlona kalpui ni in damdoi zong po a thlona sem ngal vek ani a damdoi in then khata test omlo te po mohala clinic a hian om hial ani chutiang chuan aman zat tunma mi aya niam jok fe a quality ero sang jok fe si in kan sarkar na tho reng a hian kan thok chho zela flyover te po tunma sarkar in sum man zat aya tlem fe mangin a hun thlen ma ten kan siam zo ta chu mai ani kathil ton pakhat ka han share chewanga sang ni som panga a atum ni na sarkar kan siam fel le hlim khan mun sanga flyover siam na president rule kanom laya abul an lo tan ek na tho chun zom tur kha tam taka oma party dang tam tak chu ni se hetiang sarkar masa malo lak to sa mai ti hian pam tul vel mai ro se ti in an ngai sak zui du kherlo mai the ma se ke ni chuan rim takin kan be chun zom ngal chata department pumpui ko khomin kumni chunga na tho zo vek ka du thu ka sila ti chuan chun le zan po thliar lovin mun tina an thok ngal suawa satian darjainan zana po na thok ti in ka thalak te chanchin bu le tv a aron lang chuaya chuta party dang politician senior tak pakhat ka hne na ron kalin thuron minron pe a satian dar engei ti hi heti anga ti tur hian ni hleinem tuna hian nakal lai zong ti top vek la tram top don kumni kum khat ala oma chun zom le in mi puite hne na min thlantlin le chuan tram le a hetiang hi kan chun zom ze lang ti in vote zon nan in mang theyang ti in minron cha ma se ke ni chu tiang ti tura politics aron lut kan ni velova chakta ka na thok chun zom charin atir kumni chungin kan zauta deuh vekani midang ngai tu adan angin kan ngai tu velova sarkar sum te hi a hun dik taka le a manna tur dik taka rin omle dai zai the ang bera man kan du bera in thlan le huna kan tlin le theina tur ringot ngai tu lovin kan tlin to sa na te ngai tu in lim tak le phur takin mi puite tan na kan thoka chu kan career chu ani mai mani in siam len le in no puar lam chu kan party a hian a leng ve lo ti in a chang chumi hnuwa ama kom tu salin hian hei aya hadam le nem jok po hian sarkar hi akalpui the nge in arin oma heti taka vung le chaka in kalpui mai hi ni khata darkar nga vel chau mu a darkar som pariat don lai te na i thok thei mai hi thil dang lam takani a nangma hi chaw ve ngai lo hrim nge chungril lama norkal tu che thatak a om jok ti ina zota satian dar hian tumna le tuina apoimo ber kan chia le thasiat na le kan du thlanna thiang tak manga ti kan tum to thil chu midang ti atan kan hnon ngot thiang lova keima ni nge ina kan ti angai vantlang ma kan thu tiam to chu nunglam hoya kalsan arem to lo chuwangin kan thil ti tum tak chu vantlang ma han puang thua ila chumi hnu chuan ti lo thei lovin mi puin min nor to mai ani entirna pakhata tan kumsam ni pahni kalta khan architect na ka thola in khat chunga tan ti in thingpui coffee le cold drinks te ka ngeya
ti chuan hna thawna kan kalna apianga ka thaw pui ten satian dara chuan thingpuia in lo coffee po a in lo cold drinks po a in lo ti a hriain engma in lo tura min ngai tho ta char chara kum khata ta na ngei tum khan ti hian kum khua tan ka ngei pha ta hiala voin thleng hian ka in le ta lo chutiang chuan mipui rong kan bol na po hian kan thil ti tum hi van tlang hria ta han puangila chu chuan ti lo thei lovin min siam thin tuna po yamuna lui kan thian fa yang darkar somni pali chung Delhi mipui te hne na tui kan semang ti in mipui hma a ka puanga ka kalna pianga ka soidar zela tuna chuan mipui ten thok thuai ta che I tho tur thu nangma nge ini puanga I lo tiam to ang nge hian ti hlo tling vat tur ani ti in thok lo thei lovin min siam ta ani kein mipui hma a soi lo wila chuan mipui te hian be seina chang po an hre kher lovanga ma se ka lo soi to si awangin ka ti nge anga ya chumi tur chuan phur tak le tui takin ka thok mek reng ani hi tin eng thu po puangin soila mi an nui phot lo chuan ala pui tok lo ti na ka nga ya mi in an oi lova an nui zat zo khial thil thleng the ngai tur po an ngai lo thil te hi han soin han tia mila ti hlotling ngei bokila chu hlotlin na tak taka ka ngai sang hi som pathum in thando na kanau hla darkar somni pali chung electric kan supply yang electric bill la chan ve kan ti hnia mang sarkar school le damdo in te kan siam tha ang tia kan sei mi in an oi lova min nui zata min dew so na an hmang thin te kha kala hrengreng mai tuna chuan kan ti hlotling vek to a heng te hi kanuam ti zong ani khatiang chia khan tuna ka thu tiam yamuna lui thian thiang hlimin darkar somni pali chung tui thiang hlim kan semang ti te po hi ala hlotling ngei do na tuna hian rim tak le phur takin hna kan thok char chara a hlotlin hun chuan tuna min dewa min nui so tu te hian mak an la ti ang ti na changa kan Mizoram politician then khatin an du thu sam le an dream pui tak tak an sei ti hlotling tura an thok zui le thin si lo te nen chuan an class ain san hle deuh mai thei chumi hnuwa salin hian architect hlotling le dor hlo tak khai ni thina chutiang ei zon na tha le hlok tak chu kal sana politics a iron lu dan hi min han hril te ti na zota satian daran ti hian a chang anna andolan na khan kan chungin kan fa te nen kan kal ve thina nuam kan ti in hlok thlak kan ti thin hle Aam Aadmi Party alo dinin kan venga hma han la tu tur volunteer anom mai lo awangin mipui te lo hui khom turin min soma ke chuan architect na ka thoka politics a lu ka tum lo min mamo na ang anga chuan ka pui theyang cheunga political party a ero chuan tel ka du lo tin ka lo changa annin apoi lo mi lo hui khom turin kan ti ringot chelom party a tel turin kan phut kher hle nem che min ti le rama wangin ka ota a chumi hnu a kan nu ka hrila ani chuan nilo enge omzia middle class family khosa thei ve pa ngai kan ni a isum don na le ihna engkim makal tluanga chutianga politics a ilu achul na pakhat ma omlo min ti a kein anna andolan na te po kan tel ve thin tho kha ka ti a anin khang te kha chu thu dang ani a politics chu adang le dai ti in min changa chuta kein ma se antana thok tur le mi puite hui khom sak turin kalowin soi vek to asin ka ti a ani chuan chutiang chuan ti la ma se in thana ding ve su ang che min ti ta a chutiang chuan arvin a hne na po election na ka chu ve lo tur thu atir te atangin ka hril chiang sa a ani po in apoi lo wi thu veka lom ti in min chang ve mai boka chumi hnu chuan kan bial chung mi pui te ko khomin an hne na thu te ka soi ve thina kan phak ang anga hma la chho zelin in thlan po lo hnai ve zela nomination file hun kan lo thleng ti tamaya Aam Aadmi Party ticket a din tum te chuan form an fill up phota chumi hnuwa ni thum chung vel interview nei le ni in chuta tang chuan sot li sa mi pathum pali vel thlan chua an ni a chung thlan chua te atang chuan executive vote manga final ani le thin
ke chuan in candidate ka tum miau lo awangin form po ka fill up lova tin kan bial atanga form the lut tu te interview nei ni tura tak kan chungin ni som thang turin India chua sanin kan zina Delhi airport ta kanom lain message mangin foreign ani som kan thang tur thu Arvin Nakashila ka India sim phoin sim dang ka vu ngal bok ma se chumi chum kan jin na chuan thil mak deuh mai pakhat ka tonga kan chunga tuifin riat kama kanom lain no pangin tu yanda ya anin fiam na chuan vakalin sanga chikhat tu yalim kwal lai hi man tumin ka kele lamin amazona kadanga kadan lo na lamma aleng kwal le lain ka kele lamin kadang le a ma se chu tianga dan ka tum fe nu po chuan kadang theilova aleng chuak ta zel thowa chuta chuan ka ngai tu ana thil pakhat aron lut nga la kan chunga thil lo thleng te hi kenin lo ti dang lama lo her dang lam tum viau ma ila khuwa re langjok zelin nakal thin chuwangin kan chunga thil lo thleng tur te hi pumpel phe te mo her dang lam phe te mo tum lovin a thlen angin na lo thleng mai turani ang ti hi ka ngai tu ta tluta India kan hole huna Delhi in thlan nei tura kan bial candidate tur short list an lo la ti chuak lo ani chuan ka ming ka peve ang ti in karilru ka siam felta a chutia ni som kan thang nu chuan July thathara Delhi kan thlok lut le a dan pa ngai ang chuan ni som chung chuan candidate tur po thlan fel vek to tur ani a ma se kan biala chuan short list taknial po an lo la ti chuak lova chuwangin kan zinna ka thutluk na siam ang khan form chu ka fill up a interview te kan neya short list ka ming telve in candidate ta na puan kanita hial nge a ka chung te ero ka chung an lom lo hle kapa in heng te chu gunda ho khel to kania miril ruthiang hlimta na ti ve chi ani lo asin min ti a kanupuin eng thil ngai ti hi chung kwa kan nia fa te po kan neya election chu itum hi enge omzia tin min zota kan fanu chung hun laya pol riat zirlai po in kapa nang chu pathatakin isi a engwangin nge politician ni itum ti in lauthong mel takin min zot boka anni ang rualin politician an lo mit thla thin dana chuan patha le mi tha te khelve chi a an ngai lo ani chutiang chuan mi then khatin party ticket mutura an be na sa thin te lulnen keini chung kwa chu party ticket ka mu awangin kan buai nuai ani bermaya chuta chapa Aam Aadmi Party official candidate tatana puan kani atanga ni thumnu chi a man kalani le tazui July ni somni pakhata candidate tatana puan kani a ni somni palia police in min manin tihar zela min khunga ma se min man chan case chu khar fel ani le to a Aam Aadmi Party a in man thu ki tumani chuani chunga heng te po hi alo thleng theiania ti a min vona vel mai ani a ma se dun ma zonga police case nei ngai lo architect ka practice chung zong po a ming hliauna pakhat ma nei lo kumsom nga katlin don aruaya zela ka hanlut rup mai chuan thil chi sang min ngai tu atira hetiang kumpui to a zela ka hanlut mai hian kanu le pa te avati mual phovin avati zakdon em an fa pa wang an mual phona avana sadon em tin ngun takin kain ngai tu a kanu le pa te za na le mual phona ka thlen zel don ai chuan election na hian ka ding vele lo mayang ti in karilru ka siam fela ni nu a zela tanga ka chua in ka thlen chuan zandaria dar kwa vel ani a kanu le pa te ka mai za in se om ka ti khop mai ma se kanu le pa te rilru chu karin lo lam da in alo dang lama kapa ma a gunda ho ti to kani election hi chu ve angai lo min ti tu khan mama tuna chuan hnung lam mi hoi kir to turani lawang min lo ti a engwangin mo tia ka zo in India hiram zalen ani a mi tu emo in thana chu ve atuma wanga zela in khungot hi thil thei ani lo kan mal ngai dana chuan election a din ve itum kha tha kan tilova chu ve lo tur po in kan thril che kha ani a ma se heram zalen mi puiro rel na rama hian
mi tu emo in thlan chu ve tuma wang ngota zela in khung hi thil tha ani lova kan ngai dan ani lo chu wangin tuna chuan ichunga engpo thleng se engti kong ma in inung tol to tur ani lo ti in min lo fui hlau thunga keima wanga ril ru ha le she om tia trapa lo in dom kun tura ka ngai kanu po in ka fapa hei kong zo mek hi dik na kong ani a chu wangin hnung lam i hoi san tur ani lo heng te hi chu nang ma fia na chelek chawani ti amin fuin min support tlat thu min lo hrila keima wanga mual phole jak taka om tura ka ngai ka chung te khan min chuangin min lo support em zo ka lo ni a kanu puero in tuna chuan zel hi ali thleng to boka i du tok to ang chumo min lo ti ve thunga ma se ni nu loka kut thlak ka tok le a doctor muin x-ray le thil ti fel ngai then khat ka ti nga la x-ray ka ti na doctor chu kan chung ko doctor ni in ka chunga thil thleng chu phone in kan nu alo hrila ina ka ho in kan nun thil om dan min zot chianga ka han thil fia vek nu chuan aril ru adang lam ve ta thoka tuna chuan ka hre thiam ve ta hei kong zo hi kong dik ani a eng thil po lo thleng se silai hial an met puak ta ani po in eng ti kong ma in kan hnung tol to tur ani lawang ti in kalama ha tran tlat thu min hril ve ta a ti chuan sang hi som pathum min thana khan ke ai ma in ka pa le ka nupui te hian an beina sha in thahnem an ngai zok hiala tin ke po in karil ru ka siam het zual sau sawa in thlan ma thatlem te ala om ti a Victoria South Africa a zinin Mahatma Gandhi an zalen na du a alo be na mun le en than na le ti du da tuara she om tam tak alo paltlang na mun te ka zuk tlo a chuta chuan ngun takin ka in ngai tu a in thlan ka chu ve do na wanga zela min khung tu te le kut min thak tu te laka ami mal taka phubalak nge tha anga be ka to na chan politics khovela hian an ma ni hne ngei tura in ti chak zual sau ti in ka ngai tu a mi mal taka an laka phuba lak ai chuan an mi be chan politics khovela an ma ni hne ngei chu katum ru ta a ti chuan in thlan result alo chu a ka mel ma te ka hne ani ti ka riat ma chuan ka phei khok bun lai hi ka thlak lowang ti in chu mun South Africa a chuan thu ka in tiam ta a vo in thlenga kala riat chian chu in thlan result puan hnu sarkar kan siam fela minister atana lak lu kan ni December ni som ni pariat sang ni som pathuma Ramlila Maidana halak lu kan ni lai khan South Africa ka phei khok bun kha ahmalam kau che huaw to chungin kalabuna media then khatin kain ti makna le in ngai tlom tak anga lan tuma ka thil ti emoti in an soi du hle a ma se om zia ka hril fia hnu in an ngoi ta ani kha chutianga phei khok chevek khop chuan thahnem ngai takin ka campaign in ka wak kwal ve a in tina lutin ka thi amang angin an vote kadila bial chung mi then khatin kada kham ka hlo an rin hial la in thlan tlin kaloni ve ta hlowa kan chung kwa kan tan ruala ka pa le kan upuin thei top an chua ra ani ba ka kan party volunteer ho po khan ka chunga thil thleng zela khung kani vela wang khan an ril ruana a thei top tak meu an chua ne nge kha kan tum het bur maya chuta chuan kan hlotling tareng bokani chuti chuan hetia minister kaloni chhoveta te hi katum lok ngor wang ni lovin katana khuarel kadu wang po ni haulova kani nge ngai si ni in ka ria a du thanna ti lovin khuarel ti in ka soizok thin tin chu lo po chu thil pakhat tala oma ka kumsamli pasari na birthday pualin kadam chunga ka thil ti chak som ka ziak chuaka chungzinga then khat chu mun hlataka reitak chung hanjin khothongila tuifin riat kama mu in le kha zia kila ti te mi te fui phur tu motivational speaker ni ila midang te tanpui tu ni ila ti te kanu hi mun hlataka sa kho mun thiang lim tlo in jin pui ila ti te khotlang nun siam thatu ni in ka tanpui na be seyaron kala piang te chu lo tanpui ze lila ti le chutiang lam chi thil chi sang som ka ziak tlara chung thil som te chungun takin voi som ve lai ka chiar nona
chutiangun taka ka han chiara ka han ngai tua wang chuan chung thil ka thi ma a ka thil ti chak te chu ti turin sum le pai tam tak ka mamo san ho lo ti ka re chuak ta a kum kha le chen hlotling taka architect na thokin kan chung ko mamo tok le he khovela ka dam chunga ka eile in tur mu na tur khop chu ka thok chuak ve to ani ti ka hre boka ti chuan mihring hrisel pa ngai dam hun chung hi kumza angin ka han chu ta kum somnga kan ni vel hi kan wang lai tak ni in somnga kan pel hnu chuan chuai lam kan pan to ti te ka ngai tu boka ka thi ma ka thil ti chak hawa te sum man na tur lian tham em a om lo chunga ka wang lai hun ka pel don thlenga sum zong renga zinga tanga zan thlenga hun ka hmangral thin te ka han ngai tu chuan dikni in ka hre thei talova kum somnga ka pel hnu chuan sum zong chun zom to lovin ka thin lungin ti achak zong thil te ka ti to zo kang ti in chumini chuan ka ril ru ka siam felta a kanupui hne na thiani kum somnga ka tlin hnu chuan sum ka zon thin hi ka ban san to ang ti in ka hril ta roya ani la chuan idu le vo ina tang hian ban san la katan enge a poina min lo ti sam eta maktak main chumi kumla la chuan anna andolan kha aron lian chhota chiama ti chuan kum somnga ka tlin hun po nga ngai talovin kan nu ti ang devin chumi kuma tang chuan architect ka practice thin ka chol sana anna andolan na chuan ka tel chho ve ta ani ka kum somli pasarina birthday ya ka thil ti chak som ka zia te zinga khan minister ni le politician ni te atel lo hrim tin kan chung te kanu lamemo kapa lamemo apo ni se thui tak thlenga chui po in politician nanom lova VC member kan tiang taknyal po hi anom lo chuwangin politics hi ka tumreng wanga ka thlanemo thatu te atanga ka ro chun nemo ani ho lo mase kapa hi zirtir tu ani thina a pension hnu thleng po in a hne na zirtu maron kala piang te chu paisa lalovin a thlonin alo zirtirin alo hrilfia vek thina a theina zona chuan a the anga tam midang te tran pui kha hatum tlat thina churil ru chu keipo hian ka chom ve ni in ka hria kanu pui nei hlim te po hian scooter ka neya kanu pa in scooterin kanin phurkwal thina chunga te po chuan kalkonga mi in sakla yemo thil engemo an siam lai ka hmu'a thuron pe kan ngai ni a ka hriat chuan scooter ka ti ding sok soka hei hi chu ti chuan tiro u kha chu ti zok chuan tiro u ti in thuron ka pe mai zela tharuk hnu vela kan nu ning lutukin nang hi enge yom zia prime minister ni tum ngal lo mi har satna zong chin fel sak tum vek ngal zel mai ti in min zota kein prime minister chu kanilo mai thei mase prime minister thuron petu ero kalani mang kati veringota chungte chu Kejriwal hne na fiam thu in prime minister ilani nge yangai kei thuron petu che kani anga ti chuan kan nu hne na kalo soi kha thleng dikani mai ti in ka hrila kan nui ho bok thin ti in chumi hnuwa salin hian CBI le Enforcement Directorate velin an vea an hual lai vel che kha chu hun har satak ani ve nge yang a ti ina zot le a satian dar hian kan dik zia le kan na tho that zia nem nge na ani a chu wangin hetiang ti tu tele ati tir tu te po hi ka dem san lo party dang swai tu te zinga po mimal tak chuan min za tu le min ngai sang tu tam takan oma mase politics ani miawa wangin min beilo theisi lova CBI chungchang bi ka po CBI in min vea min han chui vel tak lai kha chuan zona te kha min han zot ngun lai leng khopa tum khat phei chu zona min zo thumin ke zona min zo ta min ko ngun ang hi chuan Daud Ibrahim meu po kowin zona han zot ve ta ula aning lutukin nine surrender hi alang chu katifiam thu a nui hau chungin enge kan ti ang sar kan na ani miau si a ti in min chang tin voi khat chu kabial mi puite public hearing le meeting kan ei puila in police intelligence officer pakhatin anu aron thruaya ka hne na ron kalin anu har satna to chungchang medical thila sarkar atanga ham thatna om thei thil te min ron zota
a phei khop buna tang chuan intelligence officer ani ti ka hria a tu case chungchang nge I chuya I buai pui mek ti in kalo zota anin engmoi soisar ti in makti devin min zot le ta soimai mai ro engkim ka hreveka lom ka ti a chuta ka chungchang case chui mek tu te zinga mi ani thur soin ka pian na khua a anvakal thu le ka pian na in ngei te po anva zon chua vek thu le chu khua po chuan ka thil ti diklo le ka sum cheprel om engma an hmu lo thu min hrila engwangin nge ka pian na khua te chuan in vakal ti in ka zota ani chuan mi in sum tam tham ma ei ruwa cheprel ani chuan a pian na khua thuk ru in tu te emo atan pui thin bok chuwangin nangpo in sum cheprel in ani chuan I pian na khua engemaw zat tal ida thatura kan ngaya ma se I pian na in le a chevela mi te zong kan zo a kan chui fe nu po in chutiang thil bol hlo ti thei tur ni in kan ngai talo che ni tin architect ini boka wangin khopuya mall lian le private company building lian pui te le sumdong lian tam tak kan bel chiangin kan kom kwal boka chunga tangte chuan miril ruthiang hlim tak midang te tan pui nuam ti mi le sum le pa ina ati at lo mi hring ini ti kan hmu chuaka nang aya patha chu anom to kherin kan ring ta bik lo ti in min changa ani le ka chungchang case engtin nge ni don ti in ka zota hengi chu politics thil ania kan du thu in kan ti top ngot theilova kan la ti buai chun zom ze lang che ti in min chang chutiang chuan officer te nge po in an du wang le an chak wang ni lovin an hna ani awangin min en thla in min ve renga ke po in hre om ti na ka nei hran lo politics a kan lut ani chuan heng te hi chu kan chunga lo thleng ve tu reng ani ti in kapom thlapa ma se chu ti ruale ro chuan kapil misra an cheng vai bel chehni a Arvind Kejriwal a tham anga min pu lai khan ka fanu hi an skula vai bel chehni ti a ming phua sakin an lo ko nom na thina hre om ma ti thin hle ama kapil misra berla chuan kotma zia ka ngai dam min dilin min pu na khado tani thu apuanga ti chuan ke point alaka case ka file te ka hnu kir vele ta kha ani a politics a kan lut ani chuan kanel pui party te nen na tak taka kanin bei atul chang po a omang ti hi kapom thlapa ma se chung kwa le zel in mertel le ro chu thil tha ani lo ke ma bikin min ertu te min be na le min pu na te ka hlo zia le fia ka chau zia chu CBI in case le min siam saka min chui mek lai khan home minister kani a midang te chuan case an nei ti an hriat vele ukil te ruain zel chunga han lu lo dan tur an ngai tu ngal char thina ke ro chuan ti har zel an ho tu pa ka office a ka kowa zel chunga thei ei tura om le om lo ka zota tin room ruak pakhat ka mamo tur thu le pencil notebook le khabu chhiar tur pakhat ka mamo tur thu ka hrila ani chuan hril hai takin enge om zia sar engwangin nge heng hi min zo tin min zo ta kein CBI in case min siam sakin min chui meka zela lu ngai thut po ni se katal buai lo na turin kalowin ma khua ani hi sangni som pathumin thlan ma khan ti har zela ani hni kalo tang ve to a chung hun lai chuan thei ei tura om ti ka hriat lo awangin tuisik ringotin kalowin hnang fa ka tuna thei ei tura om le om lo ka zot che ani ti in ka hril fia a ani chuan engkim ma lo ti fel vek tur thu min hrila chutiang chuan ti swal nei me alo chunga zela lu chu za thla ka ngai lo awangin lut turin kain ring thlapa Mahatma Gandhi le kan ramtana zalen na swal tu langsar tak te po ti swal eng man nei lo chungin voi tam tak lung ina khung an ni a chuwangin diklo na le dan bo chiat eng ma nei lo chunga zela lu chu ka za khau lo ma se ti swal ka nei lo thlata wangin hemi tum hian zela chuan ka lut talova min pu na case te po tu na chuan kharani ta vekani ti in na changa asoi ang tak hian soisel na le pu na CBI le agency dang atanga investigation le case rang a ma chon lai po in limhmel pureng chungin Delhi mi puite tan a thok chara in thlan campaign lai po in amo phurna le a hna te akal san ngai lo
in thlan le huna vote mu le thei dan tur lam ringot ni lovin in thlan kalta a ama thlang tling tu te rong bol sak hi angai poimo a na sa takin a bol mek bokani hetiang taka mipui te ngai nat zonga hna a tho awang hian abial mipui mai ni lo Delhi mipui vantlang hrim hian an du in an ngai na hle a tin ama mai ni lovin Delhi sarkar pumpui hi Delhi mipui te abikin mire theile hnuai hnung deuh te phei chuan an du in an hmangai em mai ani next video a hetiang lam chanchin nen bok hian in hmu le tumila ka video te hi mun sang min share dar sakin comment lama le description a WhatsApp number tarlana te hian in ngai dan le thuron in nei te min hria tir thin don nia tunatan chuan mangtha le vek phot ule